sa famoi tak tak te kan thlir ma in kan ram tual tro thing kung par chok hlei par moi tak mai hian bul han tran phot mai la chok hlei hi kan rama po tlang sang lai le mun vota te lo chuan an nung tha thei lo ni om tak ani chok hlei par hi chu amoi boka khovel mun danga po hian ngai hlut an hla em a mizo ten a hninga chok hlei kan lo wa po hi a in he in amoi khop mai kan rama hian doi thiama arpa tia wa hi chi enga mozat chi riat vel lai kan nei ve a sa pho hi chuan an rong mil deuh hian ming rang an wa tlang pui thina amai ro chu an min to pa hian sunbird ti hi an tel le thina hei po hi sa pho chuanin purple sunbird an tia a rong hi a pol hlar maya an moi khop mai doi thiama arpa ho hi an tet ema fang hian mit long hi chuanin an moi na hmu chiang tur khop hianin an hmu fia thei thin lawa an par chu tan hi kan hmu thin nge yanga powder puff par ani a hemi pangpar le an taksa len zong han khai khin hianin an tet dan tur chu kan hre thiam mai ome camera hmanga kan han lak hi chuan an lan chiang jok nan kan han pot na yin kan ti lian thawak thina chu wang chuan an taksa len zong dik tak hi hiat thiam a hara chu wangin an bula om an par zut lan te nen khai khina han en ton khan an len dan tur chu a hiat thiam thei chau thina ni hetiang purple ho hi an meya sei ve lo awang hian an taksa hi a sei vak lova inches ni bor vela sei chau an ni thina amai ro chu an taksa hi tlemin an ni howa hian alian pol ania gram som pakhat vela ritte an ni ve thei ani purple ho hi ka hriat ve china chuan mizorama hian an omna atam vak lova tuna mi po hi sota chim lama longtlai lama mi kan falak ani daya tin an om thin na ka hriat dang le chu khothang lam zol nuam lama khwan an om thin poka mundanga hian an omna ka hre vak lo ani kan rama hian savate takte te rong moi tak tak chidang po kan nei nual hloma amai ro chu doi thiama arpa te an dang lam deuh na hi chu heng an mul rong moi tak tak hi ni sain a han en hianin an tlezak maya an tlemoi em mai hi an ma ni tinal zol tu ania chu wang chuan khovel hmun danga po hian savate takte ni ma sela ngai hlut le riat hlo tak sawa an ni reu tlatani an mui zum sei kwai van mai te hian pangpar zu a chung ril dewa ompo dot atirem ema an chapui ber po pangpar zu dot hi ani renga pangpar zu ba ka hianin heng ran nong te takte te po hi cho atan an mang ve bok thawani
hetiang doi thiama arpa ang chi hi chu an om hi a sen fat maya an mei hi a sei boka an moi reuh khop maya an ni ang chi hi chu aizawl vela pawh hian hmuh tur an awm nual a doi thiama arpa chi ro rawa chuan hmuh tur tam pawl tak an ni mai thei ani an ni hi chu an meite a sei zet awang hian an sei zawng pawh hi inchis nga velte ani thina amai ro chu an taksa hi a te khop maya gram kwa a rit velte an ni thina ni mi then khat doi thiama arpa a hian arpa ang deuh tak taka chuang te nei arpa tereuh te ang deuh hi ka pu to ti hi an om le thina amai ro chu tiang ang tak chu keini hetiang an thla savatha te la thin ho hi chuan kan la tong lova an te te mawang hianin an hmul an ti pawng an ti por vel an hmu sual nge nia chu tiang ang tak chu alo om re ngem ti pawh hi chian ani lova amai ro chu an thala ke ro hi chu hmu tur ala om lo thunga chu wang chuan thu taka han ngai em tur ani em ti pawh hiat thiam har khop mai doi thiama arpa ho hi an taksa rawng in thlak dan te an mei pian dan te a in ang lo nuala amai ro chu an in an dan tlang pui pakhat nia ka hriat chu an lu chhip hi a paw hring tle hlar hi an nei deuh vek ni in ka hria kan soi to angin tuna kan ti lan bak te pawh hi doi thiama arpa ti a vua kan la nei nuala mun then khata chuan loi zit ti a lo vua tok te pawh an awm boka amai ro chu mun hrang loi zit ti a an lo soi hi a in ang le vek bik chuang lova chu wang chuan a buai thlak khop maya hetia kan savat te moi nei chiriat zet mai doi thiama arpa tia kan khai khom top mai hi chu a fel tok lo viau maya chu wang chuan an mani hian ming hran deuh entir nan doi thiama arpa pol doi thiama arpa sen duk ti te doi thiama arpa or dum ti te le doi thiama arpa om eng ti ang te pawh hian soi thin na chiang kuang nei ta ila afu mai thei ani hun danga pawh kalo sei thin to ang khan kan ramah hianin savathu hmun ni si mun hranga an hming kan phua dan in ang lo hi a om nual maya chu wang chuan kan rama sawa te hianin ming ko dan aram me pui te hian ming ko dan rol khai deuh kan nei chu a tul to khop mai chokhlei par var hi phong pui kham pang vela khian pu tur an tam khop maya April tha chho vela hian an par thina a par sen chi arem nu hianin an ron par chho ve thina ni hetianga kung na ya le ya tro ni lo thingkunga beta par thin chokhlei par var ni tho chi dang a om tho bokani
tu na mi ang chi hi chu an or an ngong mul hi adum deuh hama wang hian sa pho po in black throated sunbird an ti ve maya an ni ang chi po hi an meya seya wang hian in chi nga te an ni thina an ri zong hi an taksa hi ate khop maya gram ruk le chan ve bor leka ritte an ni thin thung ani an rong hi athim deuh bi ka wang hian an moi na hi alang sar lutuk lava amai ro chu ni engina a han chhun fu hi chuan an rong hi amoi khop mai doi thiama arpa te hi ngoril tak ai chuan in bul hnai huan vel an tlan tur par zu omna hmuna hian mu turan om deuh ber thina in bul le huan vel ti moina ta na kan phun thin Chinese het te powder puff te le bottle brush par zu te hi an du em thina chu wangin het yang kan phun hian kan in le huan vel te ati moi mai ba ka heng kan sawa moi tak tak tereu te tan hian chatui tak kan siam sakani ti ria in heng par zu nei chi par moi tak tak ni si te hi phun uar deuh devila atha khopang heng ho hi chu khoilai muna po hian kan rama hian an nung thadu ni in alanga heng apar zu an du em chi tho thuang te ero hi chu tlang sang mun sang dewa chau hian an nung tha thei thung ni in alang tunami hi doi thiama arpaji nga chuan arong lar moi pol tak an ni karinga an nung rong sen lar vat mai te an om eng hlar mai te hianin ati lang sarin ati moi khop maya an sap hing po hi sunbird dang ang lovin an rong mila phwa ni lovin mihring hming choin Mrs. Gould sunbird ti an nia man laya British mei che pakhat nung cha le savate an lem ziak thiam em mai Elizabeth Gould ming choin an ming po hi Mrs. Gould ti alo ni ta ani an ni po hi an mei se ya wang hian inchis nga vela ya seite an ni thina an ri zong po hi gram riat bor vela ritte an ni thina ni heng doi thiama arpa te hi athi hnu kan hmuh ni ngot lo chuan an dam lai chetla hi chu an moi na te muchiang tur hian chiang taka hmu an har sakhop maya an te thama tin an cherang box si a keini po hian camera mangte a kan po hnaya kan en chian lo hi chuanin an moi na hi kan hmu fia thei bik chuang thin lowani sawa a chuan video a an thalak har sapol tak an ni ve in ka ria a po nai vak lo chuan mu tham an ni si lova han pot nai vakila an kat son zewa an ma ni lia thei tur tok hi atam box si nen focus fu le hi an har em mai thina ni doi thiam arpa te hi an te tham ema mihring kut hi chu an tuar vak lo tura ngai ani a amai ro chu ti chung chuanin an pung mo em mai si hi an ma ni mana ei thei chin hi an tam a ral an nga de hlek ani ang tiarin oma chu wang chuan savapung mo tak mai an ni rewani ka channel min lo subscribe pa ka video te min lo thir sak thin tu te chunga lom thu ka ron soi non le a tin na subscribe lo te kan omani chuan min lo subscribe sak zela a thei ang anga min lo the dar sak zel tur po in ka ron ngen non le chewani e